pam para pam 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 para pam para pam para da da piu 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 Vairampur part 3 soile do nang o kan Indian milar ho hi an lar nei na ken tel wange an kop pui teler san rin omlau san an hrat riau mai kati be se an phalo hlom riau Miss Universe le Miss World title nei phachin te po mi pa lo chu pui tok te an oma an ho riau intivem ole kan Bollywood star hote an love life Hmangaihna Zinkawng lam chet dar leng o Ahma sabberatan Karan Singh Grover actress Radha Nigam nen anin nei thina ma se anin nei na chuan thlasom er or ba ka dailo anin kar chhiat chan po hi Karan rin omlo wang nia soyani a anin then hnu reilo te a Karan chu show Dil Mil Gaye a changin chuta chuan actress Jennifer Winget kasotia snehai kha nen intongin an film in ngaizong anga an chan chu atakrama ron changin Hmangaihna khura zoimuangin an tlut na ti chuan kumsang hi sompania in kut suyin Jennifer chuan Karan chu aringin athin lungzong zong in hmangaya Karan kyanga chuan mi big mi special tak nia in shat thin thute a soifawani hun reilo te chunga tan anin neina chu a hlim omin soisel bo angmai ania ma se muang changin anin kara khi aron oma Karan chu Jennifer laka in lasang tualin anna a ngorngor ru pe a film chana actress nen in himnai therin kumsang ni sompali alo ni meu chuan Jennifer le Karan te chu official takin anin thenta nge a kumsang ni somparuka Karan chuan avoi thumna atan Bipasha Basu chu nupuyetan nei le in Karan chuan Bipasha chu ahmangai diktak a true love ti na kawani hei po ton na piang hmangai ber theizelang chi kha a true love kan ni veng ti gawahlau tak adot lea Amisha Patel kahona piari he atang tunu du em mai kha sanghi pahni borvel khan Amisha Patel le filmmaker Vikram Bhatt te chu anin ngaizong chana heti lai hian Vikram Bhatt hi nupui nei to ni in chutiang chung chuan anin zui thawani Amisha Patel chungte poin an fanu le mi pa te in ngaizong chu an rem ti lo hle a Amisha chuan apa chu a poisa noi som pahni ti chingpen tua te pu in a khing hialani hei wang hian director tam takin an project atan an thopui du lova hetiang hi an borak ni ma se Vikram le Amisha te chu kumnga chung an la in zui zela ma se in phatsan na kar Hmangaihna chu atwang theime ulawani atopa chuan an pani po chu thenna bia thu in hlanin anu reilo te a Amisha chuan sumdong mi kanaf puri chungai zong le in kanaf puri chuan an in kar chu ala serious hle ni in an soya ma se anuwa chuan an pani po an in chen vele ta thowa ti chuan Amisha Patel chu Nes Wadia le Ranbir Kapoor nen te soidun an ni le a ma se Ranbir Kapoor in Katrina Kaif atun hnuwa Amisha Patel chu akal san le ta ni adot le atan Miss Universe sangkhat zakwa somkwa pali Shushmita Sen le filmmaker nupui nei lai Vikram Bhatt te chu lo in ngaizong ve to in an in ngai zon na wang hian anupui nen po an in chen pha hialani ma se an in kar po atwan tling thei ta big lo Vikram le Shushmita te po an in chen ve le ta nge ani anua Susmita chu Sanjay narang nen anin zui le a an pahni chuan anin kar chu an la serious in nei po anin nei che phiala ma se anin nei ma in anin chen ve le a heti lai tho hian Anil Ambani ne na soidun te ni le in he pa po nupui nei lai bok hei chutiang thuleng vel chuan Anil Ambani le anupui Tina Ambani te nu pa in kara po har satna asiam hnem hle Susmita Sen le Anil Ambani te in kar chu confirm omlo ma se thuleng vel chu rei tak chung ala om chun zom renga anua Susmita le model Roman Shawl te chu intongin an in zui le a an in kara hian kum som panga lai tla ani an kum in thlawanga soisel na kara po Susmita chu Roman kyanga ala om chun zom zel thowa ma se an pani po hi anin chen vele ta thawani Bollywood actress famta chuai theilo Sri Devi pasal nita Bonnie Kapoor hi Mona Kapoor nen in nei chinin fa pani Arjun le Anshula te an nei duna ma se nupuya nei lai reng chuan Bonnie Kapoor chu Sri Devi zuna awai tatat mai Bonnie chuan Sri Devi aduna chu thuplovin lang takina chhaya Sri Devi chu alem chan lama po apuina sa hle a hun reilova Sri Devi chu Bonnie Kapoor in anupui fanau te nena an chen na mun ngei maya chuan a in suan lut ve ta a chei han ngei to ve chin ma teu Bonnie Kapoor nupui nilai Mona ta na atlom thak turzia chu Mona hi chu nila kan na shamai mayang chu kan bung rem rum mai the ni
pa ber mai a in chunga aron in suan lut mia ngamania ambung ra zong zong nen ka the chuak nga lo ta ka ani lo pon ka fa te nen kan chuak nga langa calendar chi ka hnu chiang boni kapur milera chuan anu pui ril ru tur chu enga ma angai lo a kher lo dem ani top Sri Devi ne na chung ko thardin dun bak aril ruwa om lo kon rei lo te a Sri Devi chu arai ta a ti chuan anin kar chu boni chuan official takin ada zuya kum sang khat zakwa somkwa paruka boni le Sri Devi te chu aruk taka in nein Sri Devi chu anupui pahni na anita a reilo te a fanu Janvi Kapoor an nei du na anupui hlui mona chuan kal sanin anfa te pahni chu ama chawin a en kol chhun zoma kumtam tak chung boni Sri Devi le anfa te chu hlim takin an khosa hova nima sela thudik tak chu mi hlimna lak sak chu sak atang mai chawa an hlimna chu nei thean ni ti hi kawa ot lo ber adot leya ni khat CM Anil Kapoor kum sang khat zakwa somriat palia Sunita Bafnani nen anin neya an pahni hian an lar ma atang dai to a in ngai zong an ni ma se anin nei nu rei lo te a anin kara buaina neu an tok chawa Anil chu model le actress kimi katkar ne na soidun an ni a Sunita in he thuleng alo shat ve chuan aril ru an hle a Anil chu chen hiala tuma ma se Anil Kapurin a mei ne na anin zomna a chut cha hnuwa Sunita chuan aril ru thakin a chen le talova chumi hnu chuan an nu pa in karte toy hnum thar le in tun thlengin an la om du na ni hemi chungchang hi kan soibel luk nu pa in kara fa te an om to china phei chuan in chen mai te hi a thalova kan fa te ma khwa ti chiat na an ril rulam thleng a ngong pha theya in ngai dam theya in shiat thiama in siam that luk chu a om lo ma se lo thei lo hi a om ve a tor thei lo chin thleng ra ta in siam te chu tiang thil chu kan kop pui te laka thentir ngai lowila adika ni mai kan chunga thleng tura kan du lo chu midang te chunga po thentir lo tur chu wang chuan ka chunga po an tibik tura ni lo hrim han ti ve vai te se hai jiga nar nek ani mai kung fu ka thiam te me nya poimo lutuk hring na kung fu hi chu thiam ni tur no adot le atan Dharmendra hi alarma dai to tangin Prakash Kaur nen an lawin nei to a Dharmendra engma ani lo lai po in anupui chu akyanga om rengin anfa pali te a en kola ma se Dharmendra chu superstar te ron ni chawin lar zo lo he po anupui laka arin omthin na te po adal tuala an film chan na vela Hema Malini nen rilulama in hnaitel telin Hema po in Dharmendra chu nupui nei lai ani ti shareng chung si chuan mi pa chu alo narbik ta chuang lova an pani chuan anin ngai zonga Dharmendra po in khonge nupui nei lai lom ka ni le hetyang thil thalo hi chu hnol ngamin minep taka in siam lo teang ti du thak lovin Hema nen anin kar chu ati top du bik lo chu tianga ti a hne Islam sakhwa ain leta Hema Malini chu achung kwa kalsanin nupuya anei ta ani asakhwa athak ngot po hi adu reng wang ni lovin anupui pahni na anei theina na thiam taka chet lak na zo kani chumi hnu chuan Hema Malini po dan ang thlapa anupui ani to a ma se mi chung ko ti chetu home wrecker tia soichin ani phata ani engkin nge mi chung kwa an ti chhia ni ti in shereng chung hian ril runuam takalai khuman la zal thei zok le amak khikati ka hre thiam theilo thamwang dewan nun pa ngaya an la nung mia theite hi khovel thil mak chui chhuwa theilo huanga da tel chi ani Kangana Ranaut lamve thung o Kangana le Aditya te chu in ngai zongin ma se anin kar chu alem riawa in hmangai tak an anglau ba ka chu ti lai chuan Kangana chu kumsom pasari chau alani a akholo zonga chorani nge Hmangaihna zok ti she thiam turpon alanau pang ema Aditya Pancholi ve thung ero kumsom thum pakwani to in nupui Zarina Wahab anei to ani chuti chungchuang Kangana chu a thla pha chuang lo Aditya chuan Kangana chu in le lo kar pek le film industry a apui tur thuwa thlemin hun reilova anin kara Hmangaihna chu in thunun na a in leta Aditya chu Kangana laka a huam hovin kut tho te chinga a na chhe bok a hnuwa Kangana chu tong chhuakin Aditya chuan ruma te kal hnan thinin
kut tho ten a bei thin thu a soya chen atum la in aditya chuan a thla du si lo an inkar a thil rap thak deuh mai chu heng zong zong hi aditya nupui chuan a hriat pui ve ve kani chuti chung chuan anupui chuan la support zelin a pasal kianga ala om renga kangana po mi pa ngai zonga adik lo hulhwal ma se abial pa nupui po hi nurap thak dik takani a mei chiat pui chunga diklo taka thil thleng a en liam mai thenia chumi hnuwa kangana po in mu chhuakin aditya ang inzom na alo nei pui chu a thil ti swal lian ber ani thu a soi chhuak ve ta ani adot lea pomlai nei reng chunga in phatsan na azonga mani masial thak ber mai sanjay dat 80s tirlama sanjay dat chuan film a chan na hmuna richa sharma chu tongin chuti lai chuan richa chu film industry a mithar mel tha du omle harwang takani a sanjay po actor naw pangtak alani a richa sharma moina le mi zia te chuan a hi hle a ti chuan hun te mang dunin anin ngai zong thuaya kum sang khat zakwa somriat pasaria anin neya ma se van doi thak tak main richa chuan thwak cancer nein anat na enkol turin US lama treatment ala kangaya chuti lai chuan sanjay chu anupui dam lo zui lovin mambaya akir le a sanjay dat chu anupui thi swala adam lo lai an film chan na a Madhuri Dixit nen an lawin him hnai vela sanjay chu Madhuri buai puin alo buai deya nep all the way ma se Madhuri ero chuan sanjay dat nena anin ngai zon thu mi puisha ta asoi lang ngai lo na chungin an inzui nge yani ti a hai theilo adot le tan lal zeya Hrithik Roshan kumnaw pangte in Hrithik hian nupuya neya chung ko pa din hun alwa ma hle hei wang hian tlangwal ala khamlova anupui po voili ngot aler sanani hetiang hi a buai thak nulat tlangwal la khamdon lo ti in shet chuan nupui pasal hi inei lo ngamang u nulat tlangwal te he khovel shema hian fasha isiam bel to lo ngamang u aler chi ni phei chuan man mo su a chi thla lo zongin i ne nuk thleng la ti chuan iril ru a in pe huna nupui pasal inei chau donya Hrithik Roshan nupui masaber suzain te hi annaw panlai tanga in hian ni a traffic signal omna hmuna avoi khatna tan anin mu a chuta tang chuan Hrithik chuan suzain chu avei chhochana ka hona piari heya achang tunu ne na anin ton masak ber na sin ang khamo nupuya ta na nei ngei tumin anhuwa adu thu sam ang ngei mai chuan anin nei ta ani kum khat zen zon anin zui hnuwa Hrithik chuan suzain chu anupui ni turin a soma ti chuan Bengaluru spa changkang taka an pani chuan anin neya heti hun lai hian Hrithik hi superstar ala nilova ma se suzain chuan engtika emo Milarte tak ala ni chu aring tlata an in nei hnuwa tang chuan in ngai zon lai boruak nen a in ang thei to si lova han chen dun na chuan adana dang zar mai ni chomea chi al hnem pal wangte zong tra zia diklo wang mai te pon a in chen theye anti kha ke a in I thonem tlat ka du lo reng in chenang tiang chi vel te mo chu tiang vel wang chuan Hrithik le suzain te nu pa in karpo ron chhia in anin chenta ani suzain ne na anin nei lai po in Hrithik hian arin omlo san jing hle aler san na ma saber chu a film chan pui Kareena Kapoor laka ani a an in kar chu thup tum viau ma se an chan chin chu alar vet hle voi khat phei chu Kareena nu chuan Hrithik le Kareena te lokruma an tom dun lai chu aman he ani chumi hnuwa tang chuan anin kara an chungte ve anin rol hiala ngai pha ta a Hrithik pa Rakesh Roshan chuan afapa chu Kareena Kapoor beto lo mak turin a khap hialani chumi hnuwa Kites filma achang tunu foreign mi Barbara Morito na Hrithik chu alwang liam le a ma se anin kare ro hi chuan an film shoot chung vel bak adai lo ti chuan Bollywood khovela in hnial na lian berute zinga mi kangana ne na inzom na an nei chuan aron siam chhuak ta ani an pani hian Chris 3 an shoot live vela in tongin anin ngai zong chana ma se Hrithik chuan publica anin kar hi apom ngai lova chuti lain kangana ero chuan an hnialin adik love atingai mi alo thung an in kara thuruk om chu Bollywood khovela an chotui ber aron ni a chumi hnuwa Hrithik ngai zong dang le hi chuan mi puite a thongin oi harsa an ti hle an soidan chuan beng benga a chan pui Katrina Kaif ne reilo te chung anin kop ti nan soya ma se he movie an chan zo hnuwa Hrithik le Katrina te in karpo atop zui ve ngalani engpo chuni se suzain ne na an fapa te pani Shihan le Shidan te an mel thanaro vai mel tha hi chu an mel tha thei chiang ani intivem ole kha zong kha Bollywood
Milarte love Sitawri kan ngai thak thei te chu alo ni le tareng mai atop thlenga min lo en sak tu te chunga kavalom thin tak in thaber mai clear tu du takte in va in hun man nuam vek ule chala cheya